Kan mamawh hi Krista a ni. Ziaktu Sangte Ronald, Johana Bungsawm changkua leh changsawm. Kei kawngkhar chu ka ni. Tu pawh keimah ah a luh chuan humhimin a awm ang a, a lutin a chhuak ang a, ei tur a hmu bawk ang. Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan tam taka an neih nan lo kal ka ni. Khawvel hian kan mamawh tak hi min pe thei lo. Kan mamawh dik tak ber pawh hre lo hi a tam zawk kan ni a nih hmel hi maw? Khawvelah hian kan duh zawngte hi nei ve thei zel pawh han ni mah ila, kan nunah hian kim lo leh ruak hi a la awm tlat zel tho thin si a. Thlarau neia siam kan ni a, chu chu chatuana thi tawh lo tur a ni. Kan lei taksa hi chu vaivuta la kir leh mai tur a ni a nih hi. Thlarau lamah kan dam si loh chuan kan rilru leh taksa ah hian nghawng nasa tak a nei nghal thin a ni. Thlamuan lohna hmunah pawh Thlarau Thianghlim zarah chuan thlamuanna tak kan lo chang thin a ni si a. Pathian thu hi kan taksa thleng hian kan mamawh ber a ni. Kan rinna ah chuan thlarau, rilru leh taksa damna kan lo chang tlat thin a ni si a. Khawvel hian heng hi min pe ve thei miah lo. Mahse, khawvel lamah hian kan mamawh chhanna hi kan zawng thin si a. Kan taksa hi chu a lo hlui ve zelin a lo chak lo telh telh thin. Kan lungphu hi a tawp hunah chuan nunna nei lo, tangkaina nei miah tawh lo. Phum vat loh phei chuan uih rim chhe em em kan ni ringawt mai thin. Mahse, kan nunna hi Krista-ah thu ruka a awm tawh chuan kan thlarau chu Lalpa hnenah a chawl kumkhua tawh dawn a ni. Chutiang ni lova suala awmin Pathian duhzawng ang lova kan damlai hun kan hmang a nih chuan chatuan hremna hmunah chuan kan kal mai zawk dawn a ni. Suala awm han tih hian thil tha lo tih ching hi kan rilruah a lo langsar nghal mai thin. Inkhawm peih tak leh khawtlang angah pawh mi tangkai, ruih theih thil engmah ti lo, biak nuam leh an bula awm nuam tak a hria apiang pawhin an fak em em zel mai pawh ni mah ila, kan pian thar lova Krista Isua a awm lo kan nih chuan kan nih sual hian chatuan hremna chu min thlen dawn tho a ni. Lal Isua Krista hi kan mamawh ber a ni. He leia kan mamawh anga kan hriat pawh hi kan neih mai theihna chu Krista ah a ni tho. Krista a kan awmna, amah kan lo rinna ah chuan Pathian fa nihna kan lo nei tawh a. Mihring mahin kan fate mamawh pek kan duh a nih chuan Pathian kan Pa chuan kan mamawh dik tak engkim hi a hre vekin min pek hi a duh em em a ni. Mahse, a dawhthleng keimahni hi kan lo inpeih loh avang hian a malsawmna pawh hi kan dawn tur ang kan dawng thei lo thin a ni. Kan awm dan fel loh avanga kan chan kan han en a, Pathian kan dem ta zawk thin hi chu kan sual hi kan belh chhah mai a ni thei hial mai awm asin. Misual kha Krista-ah felah Pathian chuan min rawn ruat tawh a, he leiah pawh thlamuan tu thlarau chu kan chhungah a rawn dah bawk a. Kan mamawh engkim min pe in kan lei taksa boral hnu pawhin chatuan nunna ah chuan min la hruai bawk dawn a ni si a. Pathian min hmangaihna hi a ropui a ni. A thu awiin Krista rinna ah i awm ang u. Johana bung 14 chang ruk. Isuan a hnenah keimah hi kawng leh thu tak leh nunna ka ni. Keimah a kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo. Lalpan malsawm cheu rawh se.